Vo in hi thole ni October ni thum sang ni som ni pathum ania Aizawl kan kal dawn ani tuna kan tlan mek na hi KDZKT road a chhek tlang dung kong ania tuidam khua kan lut trep ani tuna hian zingdar ruk le minute nga vel ani voina hian Aizawl kalpa in helai dar lak le tuidam inkar tuidam atanga dar lak inkar chuk thla kong chelai te khan ma mit dap chhuah helai Aizawl konga kong chelai ho nan an tilang dawn ani tian tuidam ania ding lampang khu Aizawl kong ania vei lampang hi kan hmun kong lam ania hian balu phurin min lo tlan khalh le hman chia zui zel photila hian balu phur hi na chhuna zanin ti mai ang an tlan reng mai a hi kong hlui khania kong thara hian tlan thei to lova tur phura hian a ping veka kong hlui lama hian tlan ani le vek to an phur tam thin khop mai balu hi kong ti cheber tu an ni te pawh kan ti thina balu phur ho hi an phur rit sian rap na ani na chen te pawh manga ma se heng balu phur pawh dawr zo tura kong hi siam tur ni awm tak ania na dai che tu an nih rualin a kong siam tu kan ti dawn nge a kong siam hi a that tawk lo wang pakhat ani tianga chhiat em chan hi chu a kal hi chung kal na sa khop mai ma se kan mawh pu rualin mawh pu tur ber kha an ni bik chuang lo ani balu phur ho hi zui thlang a zela ti hian phur tur ron kal thla lampang an awm zel bawk a khat tawkin hian a lot la tawh ho hi zui le duah duah thin bawk ani he kan video ah hian a sarkar laiva demna emaw kha lampang hawi zawng kha tih lan kan tum ani lova khawthlang lam zin thin zin tum te le a kong chin chang hreduh le hmuduh hrim hrim te nan lo hmu atan hemi kong che zual lai hi tih lan kha kan han tum ani khulai kawi thlang lawkah khuan hei tuidam kan pel fel awra leimin alo awm ani awma a kong khu kan hma khuan khulai thleng khuan balu phur te pawh an lo dinga hemi kan hma mi chiah hmaah hian pick up a dinga chuan ke mi kan nia kan hnung lamah hian balu phur bawk nan an ding thla leh bawk ani tikhuan a in tlar thla thup mai a JCB kan nghak mek an tia tuidamah hian awm tak ania mahse dar lak lam ami an lo chah ani awma hi enkol tu a hi highway lampang enkol tu company lampang hi nih tawh hmel a PWD niin chuan an han en vel a then khatin thian nual nualila tlan theih mai anga motor te ho chu an tia an zuk chhuk thla ve anga ei balu phur chu an ding thla thup mai lai kawi tuidam thlen hma kawi ulh phet lai kawi tak mai lai kha ani helai hi dar lak atangin JCB ala rawn chhuak lo an ti bawk sia ti hian a hla KM sawm pakhat vel lai ania khami kan ngah leh bawk si chu kan tlai dawn lutuk a hei hian a lian zual zual hi an fai anga motor te chin chu an kal thei mai dawn ani balu phur ho kal tur erawh chuan a hau tak deuh anga JCB an lo hmah thlen na ngai rin awma hei hi hemi kan then hma hian dar kar chan ve vel lai chu kan nghak hmana
JCB chin chang kha kan ani dana kha kan hriat fu mai lo wangin ron thleng mai tura kan ngai wang kha kan ngak ren ro na ma se an han belea da la ka trainer ron chuak don chau an ti sia ni hian kan han thian le hno ni lai kong chak atanga ron tla thla hi nia kong la hi zim se he mi kong hlui hi tu bo te ron phora thenin atir han liver ten am mai lawa ti tlang trep ani thlang lama khon pick up te pon ding boka tlan thei trep e kan han thian fai zawa ti khan fai lu tuk over kha chu ni chuang lawa alian zual kha kan paya kan han da arwal deuh a nge mo chen kha tlan lu thlanga chep khop mai helai hi kong hi azim em maya dar lak chin kumi kong thar atanga dar lak inkar ngot po khon siam na rei to a an siam zo na kha ma se atlo lo hrim hrim ni na hriata an siam zo na chu rei to tho chungin an siam zo atanga rei lo te a khan a khok khuar ang chi kha a om le ngal vat maya a fu vak lo deuh hrim hrim te pon hriata khulai kong thar atanga dar lak inkar hai wai chin khu helai thla hi chu mandeuh khan mandeuh te mela la rei lu tuk lawa an block a kong thara kal thei lai khan cement in an chhung nual nual a an chhung tluan vek tur a ngai kha ma se rin ai na lo chhung tam lawa kha deuh deuhin a chhezual lai tak tak khan lo chhung chauh a lo nia heng te pawh balu phur tur ani bawlh hloh paih ringot mai ni kong sira ni MNF flag te lo in tar a vo in hi korte thaveng RD block office thar hon ni tur ania RD minister in ron hong dona ni kong laka lo zuk tar thluah mai ni flag hi sabual kan thleng thla dawna ni heng lai te hi cement an chhun chu nia toy te tikhan cement chhun chin a zawa nge lai hen tlem lo chhung le tiang khan a chhezual lai tak tak khan lo chhunga kawng an block rei ngai tuin an chhung tam lo helai hi hum pipe kalvat helai an chil an rap chim ani hi a hlo awm a thuk phian le ngal an khalai kha sabual lui ani heng lai te pawh hi cement chhun in chun le ta tiang hi khu ta kong thar peng thleng khan cement chhun hi chu om thla zeuh zewa ni ti hian mun then khat lai an chhun lo lai hi an bol khok rok ang reng hlom khop mai
khulai kual koi khu somnga kual an tih thin lai kha ania kual a in thlep thawk ani heng lai te pawh khat tan vak vak thin na lai kha ania ma se hei cement chun lo chhung thla vek a tlan chu nuam ang reng hiu mai an chhun na hi chu tlan chu nuam a tho a tha viau ma se an chhung thui lo ma ma ni comment a han soi em tur lu tuk kham lo a poimawh bera chu kawng din hmun hmuh theih a heti han tar lan kha ni mai a chei tawh ang khan a sarkar lai va tih hmingchiat tumna emaw va demna lampang ang rawng kai kha ni chuang lo a tunlai khawthlang kawng din hmun hring hrim tih lan kha an tum ber chu ni helai kual ah hian balu phur pahnih a tla tla tawh kawng thlang ah a zim lu tuk a helai kual hi cement a chhun ania cement a chhun bak kha a pial thla vut chiat thlang lam ho hian a nal han tan thin na ang chi ho kha chu an chhung a an chhung deuh vek amah se an chhun bak a chhun zawm lehna hi a tha lo thin car lah hi an kal ve fo mai le hala heng lai ama mit leh dap chu in car te pawh khuar na sa tak tak khatama cement chhun khi lai lei min ah khan dar kar chan ve vel ai rei ma ani mai thei khatian kha han tang min han dang a lei min khan an tlai deuh rui tawh mai khu lai khu kawng thar peng thuam pen na kha ni ta kawng thar pen na ding lampang ami khu kawng thar hetah tuidam leh kawrte thaveng in kar a rawn chhuak kha mi pen na kha ania tunah chuan tlan ngaihna am tawh lo helai phei pawh hi ei vei lampangah hian a hma chuan tlan thin a helam hi chu tlan theih lo ania a khat pawh khi chuan an khawih ve renga kawng hi a khuar lai te pawh a hnawhna tur lung te an han chhawp a ti khan a tih hi chuan ti ve renga mahse se boulder hin hmang hraw theih lutuk a chhut sawm mang loh hian pia motor an rawn phur ang ang kha an hnawh tawp mai thin mi te pawn a hriat a a tlan chu a nuam lo khawp mai
heng lai thla te pawh khuar na sa lutuk thin kha ni hei a hnawh chuan lo hnawh ve a mahse tlan nuam lutuk chu ni lo man ni kan kal phei chuan helai kan hma chukthla heng lai velah hian balu phur kha tlut tret mai a tuna kan hma vel tak hi niang dai kawng lo nem lei nem bawk nen min dang reng a hman ni pon balu phur vei vak hian min dang ngun ang renga hetianga ang zin vei vak a hi chhek khup mai tawna hei hi haiuai hi mi kawng thar zawm zel tura siam kha ania mahse an siam kar hi a hla deuh a rei tawh heng lai siam zawh na hi chu ti hian a chhe leh vek tawh ang ani mai a heng lai hi chu bawng vachin atang chuan bawng vakhua atang khan mamit inkar a zia chho deuh a mahse helai pawh kawng lakah khuar nasa deuh deuh ang chi kalvat a tui lut lo motor kawng a luang hum hum ang chi kha tam a tlang pui thu chuan a tha han tih mai thei chu ni mahse kar lakah chhe deuh khuar deuh ang chi kha awm ve nual tho ani heng lai te pawh hei leh lampang phei chuan dai khuar lutuk tawh a chulai kawn phei khu an lo hnawh mam leh tawh a khung pawh mahse tlan nuam deuh chu ni chuang lo boulder phok phaw pui pui khan an hnawh thin a man ni kan kal phei chuan helai hi khuar phei zui mai a motor ke pil pur pur ni an tlan ani heng lai hian
tui khua te pawh lo awm tran tawh ni hi hei heng lai chuan dar lak kan lut dawn e dar lak khua helai hi tha thei lo a chereng bawk dinglama khu lai zawl dup mai khu fil ania dar lak phai phei a lum tih lo a chuan nuam ve deuh tur chu ni khawlum ngam deuh nih ngai helai dinglama mi saw dar lak bazar dar lak khua kan pel dawn hnai tawn heng lai vel hi eng phur nge ni truck sei deuh deuh ding fur mai khua kan pel dawn a hei balu phur tur te saw saw lai saw balu an lo lawt thla mek a tractor ah ti hian an phurh hnem em awang hian tei lei lei saw a zawh ngam lo a zawh an pal lo a ti hian tractor te pick up te hian an hlang thla then a chuan sawtah lei pelah sawn an hlang let leh thin a ni engemaw zatin helai balu thir hna hian thawk deuh tawp mai ni awm tak a ni dar lak khua tractor te pick up te saw lai saw truck lian in a zawh dawn ah han en dik vel a ni phur zat a hnung a saw tractor in balu phurin a zui bawk a lei hi hlui tawh sia
chiên lang phải thêm mắm ăn so tractor na zo chuaka car so na zo chua vele kal ve hen zo ve chi ang tuya tama an phut mai ve rei yang ding lama ding seng sung hi oil palm ani ve lama te posot ama a oma hi red oil palm ku ding lama ding thlu thlu coconut ang te o fa khuar na sele to ve selai po chu tlan na tur ber po hria ta har thin so pick up atangin lo the chho le me ka ni 207 tang ten hian helai kong phei zau lai a hian anin hlan chhawng an hlang len le thin ani tractor ah te an hlan thlak a kha
kan vei lama mi so lai sen deuh thuau so oil palm ani salai son an buk ve thina so lai kan hma so diak koi na sa thina ya khuar na sa thin bok na se hei a diak koi ti lawa chuan an lo hno mam ve le deuh to tlemin alai han hrut thei ang chi kha na om lutuk lo deuh a kar tan chuan a lo om tho mai nal khop mai hei helai kong hi du na lai a potlan hlei thei vak lo a in pai koi zel a mi pai hel nok nok mai ni khan solai tang son bong va khua vei lama son so in chung lang thet thet ho so tang che ma le helai hian a in pai lut bong va khua nia so lama son khaw chhung ti turang chi a khaw chhung ani deuh berang chu an tam ve ang reng khawp mai bawng va pawh hi chuan khi lai deuhah hian hemi kawng lut a hi kawng kala hi khitah chhak deuhah hian a rawn chhuak le a chumi chhuah lehna borah chuan chhak deuh hretah chuan engemaw zat an awm leh bawk a che tam awm tam na lai chu kan han pel fel deuh duak a mamit bawng va kan han pel a ti hian hei helai chuan tlan chu nuam viau mai a mahse kawng ba hi a hnim ani kawng sir hi a kar lakah che thut thut kha ala awm zo zo a henglai chhohah hian tichuan dampui hnuai te dampui leh dap chhuh in kar tih vel che tak tak kha la tam a chun te pawh chu kan ti lang zel dawn a han thlir chhun zawm zelang so lai in awm na saw kawng peng ania oil palm bukna hmun pui ania nal zawl peng hei kawng chu kawng sir chu hnim tak ani kawng hi a zim hran lo a in pelh zur zur theihna ania mahse kawng sir a hnim avang hian a hlo awm khawp mai kawng kawi pawh tawna a in pelh mai theih deuh tlan pangai in pelh a har tlat tawh kawng a hnim lutuk avang hian tiang lai tui awmna lai hi
na chilai a tang thina khuar khop mai kong sir chu hnim khop mai hei hian in pel dam pan hnim hrut deuh hroi hroi a tlan zel angai tawh ma mit kan pel tawh chuan dam pui kawng hlui hetah ma mit pelami kha kan pel a hian kawng thar chin an tlan lut thla a nuam zar zar khawp mai dam pui bazar an thleng thla a helai ding lam ami hi a khaw chhung luh chhoh na ani hetia kawng thar a awm hnu hian a khua hi a pawh tawh lova dam pui khaw kawng hlui ang kha chu motor tlan hleh theih loh ang ani tawh ani leimin awm thluah thluah mai
helai hi dam pui hnuai leimin na sa thina kha ni hman deuh pawh a thla kawng block 2 kalai kha ania hei tlem chuan a hmaai chuan a zia ta deuh hriat an lo ti mam ta hriat a saitawng khan boulder hian hmang phok phaw lutuka kan sawi luai mai ni muang chang han tlan pon mi hi rua sur tam deuhin a rawn hnawh thla thina a leivung a hi phurh sawn a nih loh chuan paih mai na awm si lo a hna kha sawt thei lo hrim hrim bawk a mahse heti lutuk lo deuh hian a hnawh mam deuh theih chuan a rin awm maw le ko bang sang kan thleng thata helai kawng thar an laih lai pawh an mutan ber an beih reina lai ber kha ania khitah chhawng chhawng ngain an ti chho a hitachi excavator te khan han lawn chho ani a lung hi nget hele minister korte thoveng RD block office hong tur minister te kan tok purwat kima ani hmel RD minister helai hi lung ron tla hi hlo awm thin mahse rin ai chuan a tla lutuk lova ko bang hian sang mai khawpah hian a tla engemaw changa tla hi chu awm ve leh zauh thin sport minister puro bata an tawk leh tlat mai kawng zim laia an kian leh phat mai la an rawn lang leh ta a zim sia bek leh ngai no tlan awm tawh su heng te pawh kawng thlang lama paih liam mai na awm lo paih dawn chuan hmun dangah phurh sawn phiar sawn ngai ania
khulai khu tlan hre awm lai ani bawk a a khawk rawk sia lai a pawng bawk sia car pawh khu tang mek a khu veilam a nek lutuk deuh a lai pawng rap a sir lam nen a han rah kawp khan car chu an ti lui thei deuh a lai pawng rap lowa car kalak ngai lak lawh si tan a lai khu hrut vak vak mai a awl riau mai a motor khan hniam deuh tan phei chuan heng te pawh metal an black top aina hniam deih tawh hi heng te pawh kawng chhawng ani deuh mai a chhawng chung zawk a hian a kal theih loh tih mai ani dap lui kan thleng dawn a hei hi an lei dawh ania a hnuaiah khawn lui a luang a veilam zawng khawn a luang thla chuan khulaiah
tut a zuk fin ta a dap lui in tut a zuk fin na dap lui chhuah min chawi hi ni awm tak ani dap chhuah an tih na chan hi a khawming hi dap lui chhuah tut hmanah khan tut tih char char hi kan hru thin a mahse engemaw chian atang khan dap chhuah tih khan kan hre leh ta tut pawh kha ni se lam mawi lo na em chuan chuang lo tut lui kam tho kha ania dap lui min chawi tho khan dap chhuah tih khan ni tho bawk a pawh ni se tha vek e han dap chhuah khua kan lut thlat tana hei pawh chhunah chuan lum nuam tak ani bazar kan thleng thla dawn a dap chhuah bazar lo lang ta ut mai ngah hian kan ding zuai ang chawhmeh lei te kan duh hlawm a tut lei kan lo thleng ta a lui te pawh an tih lan na chak ang viu nain a rem teuh lo ani hemi hnuai a lui thla vel a khu ni ta a hmanah ngakhawi khai run pui man hleh theih lo an buat saina kha lehlam a hei thingpui dawr tih vel te pawh lo awm a khua hi a khua dung tluan hi chuan pilang ve hrim hrim hi langin han sei tur em kha ka hra chuang lo a comment lutuk lo pon kan tih lan tum ber kha kawng chhe zual lai kha ni mai a han comment em lo pawh khanin a hriat theih tho a hmuh theih tho tur a ngai la eng lai te hi ti hian hei an lo han awm thar thliah a la rei lutuk lo an awm na hi
kong nuam lai an tilang vele zuai la helai hi dap chu atanga ke em thum vel bor kong in thlep drone thlalak vela pheichon mawi thei deuh lai kha ania kong a che tawh lu tu heng lai pawh a hnim tawh bawk sia a mawi tak tak thei tawh lovang rapui chip kan hnai ta helai ding lema mi te hi company ho call kha ania eng call ber nge alkan ra her na call nge eng her chu na call emani dunia ei heng te pawh balu phur tur an nih hmel
Aro pui chip hotel kan thleng dawn e ding lam car rawn tlan chhuahna lam kha a khawt chhung kawng kha ania kawng hlui helai hi forest check gate ania tah hian hei hotel a awm chho heng te pawh balu phur tur hlir an nia khilai deuhah hian an chawl anga chaw kan ei ang an chho zel ang an lo ding deuh thup tawh mai saw lai thil sen in tar hlai deuh sen vutah sawn kan chawl ang Benjamin Hotel tah hian chaw kan ei dawn ani khati zawng kha ni zela ropui chhip atanga aizawl lam pawh hi
ka tiang chene ne kha chu lom thawa ka ti zong khani mai ro se